ole ka channel te mino like ka mino subscribe zel turin ka ngin chewa hei tugin jing chu kan office kot me a hei ka man mo khop me a san chu hei kan office pul loka hei elaya theirah hi an lo tlan na sakhop me a hei nga camera a fi lo ala thei lawa amai ro chu takin an thok lai che kala theia an tam thin ni hemi hi ama pon an tam thin khop me Sava chi sang sang ba hui te tlai ber te le tuk lo te poina lo tlan na sala tu khani hei kan office pul che khani hei kot kong kam mi kan thlan na sakhop me hei nakina video kala khaute lem te kalo tar langa jingka ra phei chuan tam thin hei kong bul lok mani hei hei an tam thin khop mai hela hi Sava hei tuna kan mi ho hi ama kala khaw ani hei tlai ber ania tuna mi bi ki chu hei an tan hnem thin khop mai hela hi enge ra hi ka hrilawa eng thei nge ni o hei bung ani box si lawa a hria chuan comment section lama lo soiula a ra hi hei tlai ber te an tan sa ni Sava te thlengin an tan ani tuklo te po va hui te pan tan thin ni hei an tan na sa thin khop mai hei bung ra ni box si lawa a ra si hei a sen deuh hlek ka hei an tlan na sa thin khop mai hei kan soi tong khan kan office kot kot chi omani a hei tia thla kan lak poin thaw hian tum lem lo motor a bulan tan po hian an ngam khop mai hei tlai ber hi sapati tak kan ngei kha nia amai ro chu tuna chon hei an tm em mi ro ni tuna kalak na te hnai nia akung pul loka ni kalak nei tuna mi te hi a hnai lutuk hi a fia po fia kak mai ni Sava te kan hum hal tur ania Sava te hi kan tan hian hluem em hei theirah te phei hi chu a then phei hi chu Sava te nan pai toi phot lo chon triak thei mi lo te hi omani hei bung ra te poi Sava ten an ei ta ti khan mun sang sang an thlok wala ti khan mun dang dang a ti khan an ti triak thei ni Sava te kan hriat lo hian an lo tang kai khop mai thlai chi the dar khong teng hian khoi te poi pangpar te hi an do tingot ani lawa pangpar chi ka mun sang sang a ti khan an the dar thin ani chutiang khop chuan lo poi moa chuan chuan Sava te hi kan hum hal thai mem tu ni hei te ber te po hi ka soi tong khan Sava tm mai an ni a te ber hi chu kan thave ko me mu hi chuan an thlok do mai thina tiang khop so mi hring hin hlawa mai ro choi tuna chuan an ngam khop mai kalak na te hnai ni ai tuna mi te hi akung a ban phak do lo ka mi ani tuna mi kalak na te hnai lu tuk te ka thon tum mi alo mai ni hei hu bal thata ti na kan tum lo chuan Sava te po hi an lo ngam ve thei khop mai ti hi ka video tang po ya chiang khop mai tuna po ai kai nei ne kalak na hi tina tlan bol mot mai ni a hlau lo re ti na kan tum lo ti hi an tha thiam ve ve kan ni ram sa te po hian he theirah taka hi amak ve khop mai a sen hlar ram ka tan chuan ra tan tur tha tak ani he thingkung hi